Aw ih ka ka sawi nghal tawp dawn nia. Aw. Ih hei thuthang dik lo tak tak ih TBCC tangin ka lo hmu ve a, ka rilru na a ni. A chhan chu khawlaiah SRS te, Central yma aw khawtlang hruaitu te leh Police tih ang reng ten ih min khungkhawm ve tawp tawp a ni maw? A dik takah chuan ih min dah lut ve tawp tawp ringawt a, mahse chu ih chumi ah chuanin ih Kei chuan ka va fak lutuk vang a ni lo, a hreawm home home hreawm lo a awm lo, amaherawh chu ih chumi ah chuanin umm a than dan dik lo lutuk hei saruak a inbual ih ih saruakin min awm luih tir tih ang deuh a ka lo hmu ni chu maw ih mak ka ti lutuk a kha pawh hmeichhia hmeichhe room a awm ve tho ka nia hmeichhe room pakhat chiah a awm a chumi ah chuanin Ih saruaka inawm lui tir hi a awm ngai lo a, amaherawh chu ih kan luh reng reng hianin hei lo bawtawm te maw hei ah tawngbawi lo ni lo se serh chhunga ih tia lo dah ruk ang te damdawi ngat phei chu khatiang kha a tam ve a nih chu maw khami ah khan min check a min kawm vek a min zen vek aw tih chuan zu in mi pawh ih ah zu in mi tak hi chu an ti vek kher lo. Amaherawh chu uluk taka check an ngai thin. A chhan chu ih pills lo hei pills lampang te chu chung ho ih enge lo keng lut ang te tam tak an awm an lo rui ruh a form chuan dan a nei ih rules and regulation an nei ve tho maw ih inchhunga dan kan neih ang bawk hianin ih home ah pawh dan a awm ve ruih thiang lo ngaihzawng neih thiang lo tih ang reng te amaherawh chu khangah khanin ih saruak ngal ngat a inawm tir hi a awm ngai lo a chuanin inbual chungchangah erawh hi chuan hei hmeichhia theuh theuh chu ih lo saruak ngal ngat tawp loin ih Chu chu phal loh hrim hrim a ni bawk. Ruak ngal ngawt tawp a, ih inbual kha kan room in charge hle pu pawn a phal lo. Chuanin ih underpant nen chuan kan inbual ve bathroom ah chu pawh mipui khu zat ih mipui khu zat hmeichhia pawh kan awm a, ih a loh theih loh ni bathroom a hran pahin a neih theih loh maw? Inbual hun bik an nei a, tichuanin ih kha saruak tawpa inbual theih loh a ni tawp a, chu chu phal loh tawp an lo inbual palh a nih pawn ih an inhau thin ih tha takin an inhrilh a, tichuan tichhunzawm pawh an awm ngai lo. Ih a hreawmna pakhat mah awm lo, ei inah ni se ih ei inah ni se Ih theih tawk min chhuah sak kan pu ngawt phei ku chuanin ei inah pawh ih dal leh Nutella buhfai engkim min ngaihtuah sak. Ih buhfai ni se kan kuata chhuah loh chuanin anmahni pawisa atangin anmahni pawisa khawl atangin an in enkawlna ai ai damlo chau tawp khawk pawn awm se in entir ngai pawn awm se an in enkawlna ai ai ten ih kan ei leh in tur ngaihtuahin min ngaihtuah sak thin. Ih Ah, sawi dawn chuan sawi tur tam lutuk. Umm, chuan maw? Umm. Medical chungchangah khan mi thenkhat hian an sawi sel nasa maw? Aw. Khami chungchang kha han sawi leh teh a. Enge, eng, enge medical ah chuan enge, enge eng zawhna nge? Medical chungchang hi a tha tawk lo tih hi a awm fo mai maw? Hi maw, medical hi maw? Ih, a that loh na a awm loh na chhan chu Ah khulaiah chuan ni e, in enkawlna a harsa, ih doctor in an chhut chilh lo a, nurse pawh an awm lo. Amaherawh chu room chhungah security te ih security te atangin medical an inruat a, a theih tawk chhuahin kan medical chuan min enkawl thin. Chuan ih pan pem hliam emaw na khawsik emaw eng pawh nei ila Ih, kan in report ngei ngei ngai, kan in report a, tichuan min lo enkawl, min enkawl nghal thin na chhawkna te, khulaiah chuan kan enkawlna neih ve chhun chu na chhawkna te a ni leh tawp a leh nerve damdawi te pawh nerve tha lo kal thei lo te pawh an awm pawhin ih chu pawh chu min ngaihtuah sak zel a, U Anju-a khu kan gate a duty thin khu U Anju khuanin min ngaihtuah sak thin a, Tichuanin in enkawl ngai se, damdawi in tlan ngai se, chhungte nei lo, SRS dah ho phei chu chhungte an rawn kan ngai lo, kan nei lo, mi eng emaw zat an awm a, chutih lai karah chuanin kan ih kan kan gate duty U Anju-a khuanin ih han ama pawisa sengin min damdawi inah te min tlanpui thin ih an tha lut. lutuk medical chungchangah pawh leh Aw, pem ama pawisa seng ni ti tiraw? Aw. Khatah khan mi thenkhat hian an hnuk chah dawn tep ah chauh hian thenkhat chu Ai, kha. a ni lo. Chuan, Chu chuan anih chuan maw nangmah hi Aw. khatah khan nihna te i nei em? Ai, nihna engmah ka nei lo. Umm. Amaherawh chu ka hriatchiam em em chu kan thiannu ngei pawh ih nia ani chu a boral tawh a, hming pawh lo sawi ila a pawi lo ang a, ih Lalhlupui te tei kan tih thin chu chu hmeichhe room a mi ni maw ih chu chu tuihri in a awm a tichuan ih damdawi hei Kaw tha lo lo nei chhang ve thin a ni. An pe a, damdawi te, ochu te leh damdawi hei mum uk tih ang reng te an pe a, a dam leh mai thin. Amaherawh chu khami tum kha chu a hma ni kha a thih a boral hma niin a boral hma niin damdawi an pe a, a dam a dam thei bawk si lo. An an enkawl char char an buaipui char char a, a tlan char char a, amaherawh chu ih mihring chu Thi tur kan nih chuan kan thi dawn tho tho, pawnah pawh awm ila home chhungah kher lo pawh kan thi dawn tho tho, amaherawh chu ih tete chungchangah pawh a thih dawn tep in a ni lo, ih an ngaihtuah lutuk ih maipawl te a tha an tia, maipawl te an rawn ngaihtuah sak a, tichuanin pu pawh a rawn kal nge kan pu pawn a rawn hmu. Aw, engatinge damdawiinah khan an hruai mai loh? I maw a mitmeng kha a harh em alawm, i maw ani chu hei mi tawrhchhial i mi tawrhchhial chu a ni, amaherawh chu i amah han chau ngawih ngawih tur ang kha a hmel kha a awm lo hrim hrim a nih chu maw. I a harh tha lutuk, a harh tha a thih dawn a thih dawn zan thleng pawn pawnah pawnah kan awm a i kan tawngtai thin, a thih dawn zan thleng pawhin i Ei, tawngtai pawh ka duh lo, min tawngtai suh u te pawh la ti, a la tawng char char tichuanin ih kan tawngtai zo kha atan kan tawngtai a, chuan room chhungah a inpuak luh tir a, ih ka zun chhuak chhuan lamin ka inpuak luh tir nih kha tawngtaina ka dawh peih lo, tawngtai ka duh lo a tia, tichuanin a buai ih amah pawtu amah paw kualtu nu bulah khawn tiang chuan a lo tawng a, keini chuan engmah kan hre lo, amaherawh chu ih amah buaipui tunu khanin a lo sawi a kan bulah chuan inchhungah an luhpui a tichuanin pawnah a awm leh a sahal awm thei lo kha pawnah a awm leh ih chumi ah chuanin eh inchhan hman a ni tawh lo maw a mahse a thih dawn thleng khan a hmel a la harh tha vek chu chiah chu ka sawi duh a va mak ve Chuan maw? Anih chuan damlo chhungte hnenah damlo ten an duh angin an natna chungchang kha an sawi thei lo tih maw? An sawi thei. An sawi thei a maw? Amaherawh chu medical bulah hei room chhungah medical kan nei ve. Medical bulah chhete entir nan ih kan khawchhik ang mai mai pawh lo sawi ila ih chu chu kan in report loh chuanin ih sawi theih loh tak chu awm ngai lo an a sawi duh chuan an sawi lui tho tho amaherawh chu sawi phal loh sawi phal lo tih leh sawi theih loh tih kha a awm lo. Chuan damdawi chungchang kha damlo enkawl an ni angin maw patient te damna tur khawpa damdawi an kawl lo kha mak ka ti maw? Ai mahse chu chu ni e chumi chumi Kawngah kher kher chuanin ih theih tawk chuain Pu Andrew-a gate duty kan ih Pu Thachang dawltu hi a ni ve. Chu chuanin a theih tawk chhuahin dam loh chungchangah pawh na lutuk, na chhawkna pangaina a chhawk theih loh tawp khawkah pawh na lutuka kan awm pawhin Ih damdawi chu na chhawk na sang te a rawn ngaihtuah che. Injection thlengin leh hei Neurobian injection te leh pum lampang thleng pawhin nerve lampang damdawi thleng pawhin antibiotic te kan tu nei lo tan an tia tikha an rawn ngaihtuah zel. Kha kha an an i maw chuan bakah tun tumah hian chuan pui hun lai mi kha an rawn sawi chhuak tam lutuk a nih chu maw? Mahse kha hmanni deuh lawka tun kum a maw rawn chhuak pawn a sawi kha mi thenkhat tun kuma rawn chhuak te pawn an rawn sawi a maw khang te pawh kha thu dik vek kha an rawn sawi sia. Ai, thu dik vek a ni lo. An a hreawm a hreawm lutuk an tia, a hreawm em avangin duh bakin an sawi an sawi thin luh leh an hlauh avangin amaherawh chu khatiang ih kan thiannu pakhat Naomi room chhunga mi tho Caroline-i rawn chhuak ta. Inah saruakin min awm tir a, chuti khati ih a rawn tih te pawh kha, khami te pawh kha ih a chhuah hma pawn ih an mualpho dawn chiang lutuk he home hi chu an mualpho dawn chiang lutuk a chhuak a nih ngat chuan an mualpho ang a tia. Chu chu a sawi chu chu a sawi vek a, a chhuah hma pawn chuan ih mi pahnih an chhungte bulah a sawi sak a, mi pahnih a la chuan pakhat chu ih chem loin lu a la maw dik tak chuan ih a va thih phah reng bawk kar khat hnuah a thi reng bawk a lak chhuah hnu pawh chu kar khat hnuah a thi a. Chem loin a lu a la i ti maw? Aw chem loin a lu a lu a la ka ti lo thei lo. A chhan chu la chhuak lo ni se home ah khan awm hle hle chu ni se ih a thih ka la ring lo OD in a nia thih. Kha kha chu a dik lo hul tawp leh medical ah pawh engah engkimah engmah ui a hreawm a hreawm lutuk home te chu home hreawm lo a awm lo. Ei in te pawh ei in te pawh ih kan tam tham a leh kan tu nei lo te maw ka sawi tawh ang khan SRS te Y Central yma te ina a dah pawh tam tak kan awm. Chumi ah chuanin ih kan tu an neih lo na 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 chuan engtin nge ei leh in tur rawn lut reng ang? He mi nge rawn lut reng ang? Sorkar in a pui lo. Pathian in tum chawp Pathian ring a ni pu khu maw? Chuvah chuan kan nghei ngai lo bawk. Khan maw? Lawk in tum chawp Pathian i ni Pathian ring a ni i rawn ti a maw? Kha kha chu a dikna chen pawh a lo awm mai thei a. Chuan nizana kha Robert-a ka kawmah khan Ani kha chuan amah hi a piang thar tak tak chuan ka hre lo a rawn ti ve leh tho sia maw? Ai, aw chu chu tak chu a huat vang a nih chu, a piang thar tha lutuk pu khu awm lo se home khu a ding lo vang a, chumi mai piah lamah chaw ei tur tlai khat pawh buhfai ei tur pakhat mah ih no khat pawh kan nei tawh lo ih Chumi ah chuanin tawngtaina i dil ang u kan tia kan tawngtai a room chhungah te kan tawngtai zanreh te kan tawngtai chuan a tuk zingah intum chawp Pathian chu a rawn che. Chumi tak chu pu ina a rin Pathian chu a rawn che chiah a, kan nghei vawi khat pawh hi chaw kan la nghei ngai lo a, chawhmeh pawh kan nghei ngai lo. Ih min rawn ngaihtuah char char hmeichhia ngat phei chu min ngaihtuah lutuk. Chuan maw thil pakhat ka lo zawt leh lawk ang che. Security vel khatiang a in charge a lo ruat tu te kha a tu ber kha nge ni? In charge eng tia security lo ruat tu. Aw khatiang khatiang kha tu nge ni? Room in charge a nia pu mahse pu nen an inbe pawp vek ta pu pu phalna tel lovin room in charge in security a ruat tawp thei lo engkimah pu vek Chuan tikhan pu a rawn a, chu chu a tha ngem a ti loh chuan a ti ni loh pawhin pu in chumi chu lo security rawh se aw an tia. Chuan security hianin an nih a an nihna te an tih tur dik tak pawh hi an hlen vek hmeichhia ah chuan maw. Thil pakhat ka zawt leh cheng a, Pathian thlarau thianghlim atanga piantharna piantharna hmuh leh khalai atanga piangthar a chhuak kha i hre tawh em? Hre tawh e, keimah ngei pawh hi ka ni lawm. I piang thar maw? Aw, a chhan chu. I piang thar tak tak? Piang thar lutuk aw. Ruihhlo pawh vawi khat mah tian ka chhuah chu in ka la ti leh lo. I chhuah zingah ka tel ve a mai erawh chu ka thiante tam tak pawh ti lo tam tak an la awm a nia. Chhan chu a hrehawm an ti, home hrehawm lo a awm lo a, amaherawh chu an sawisel miah lo a, lut tawh lo turin nun insiam ang u. An ti. Chu pawh pu in, pu in pulpit tlang atang hianin vawi engzat nge i rawn lut tawh suh u, khawngaih takin Pathian nei rawh u, Pathian in neih hi ka duh ber. Tin, i room chhungah pawh in hmangaih tawnna a ti. Chu chu a sawi tam ber, in hmangaih tawnna chuan kut in thlak phal loh. Security te pawn kut an lo thlak palh a nih pawhin, mipui an lo thlak palh a nih pawhin a down hmak hmak. Leh Center Security chei CS ang te pawn kut an lo thlak palh a nih pawhin a down hmak hmak ih kut inthlak kha phal lo tawp chuan bank a su thin, insual, inhau, mipui zingah insual leh inhei tiang ang reng vel kha an lo awm khan biakinah bank a su thin. A chak lo chung chung leh mitkhur tla duk ih dam lo chu ei thei lo chau ngawih ngawih drip khai ngaia awm pawn ih Pathian hmaah ngaihdam dilna Ih a ni a, ih chuvah chuan tlawm theih dan ber a nia hei hi chuvah chuanin ih bank a suk a ngai a ti thin chuan bank a su thin. Chuan maw Robert a kan kawmna ah khan maw? Chawhmeh te hi kan chhungten mi rawn thawn thin, mi rawn tum thin a tih kha, kha kha dik em? Aw chu chu chhungten an rawn keng ang chu, an rawn ken hi maw kar khat pawh tu room ah hian kar khat pawh an tla ngai lo. A chhan chu kei chawhmeh kg hnih khat te te maw i Khang te kha chu an lo tih ve tur pawh a nia lawm. Chhan chu khulai an enkawl a, an fate rilṭam a thi tura an duh loh chuan an ngaihtuah ve ngai lawm. Ti chung pawh chuan kar khat kan kar khat kan intla chung kan kan intla lo chung pawh chuanin vawi khat pawh hi kan min nghei tir ngai lo a pu hian an ei ai ai te min rawn thawn tha thin. Mahse hman deuh khan maw? Aw. Hman deuh khan leh tunah pawh kha missionary Pinky an kawm lehna ah khan Aw. missionary Pinky phei chuan kha khulai chhunga inrel bawl dan a dik loh zia te kha a rawn sawi maw? Aw, Chuan Pinky, tuna an Pinky lawk kha lawk ka hre lawk hman lawk lo. tuna an kawm lehna ah pawh khan khulai hmun khu Pathian hria dar te pawh a duh a rawn tih kha maw? Aw. Chu chu min zawh duh chuan min zawh rawh dik takin engkim ka chhang vek ang che. Umm. Chuan Dawt a tel lo mi ang. thenkhat ah an sawi zelna ah hian a chhunga inrel bawl dan thil fel hlel hi chu a awm deuh a ni lo maw? Engmah fel hlel keimah ah chuan fel hlel han sawi tur engmah ka hre lo a nih chu. Ih ka vawi khat luhna a ni maw? Ka vawi Engtik kum khat. khan ngei luh eh eh engtik thla khan ngei luh? Ih nikum nikum April thla in ka lut a ih tun kum khan May khan ka chhuak. Umm. Chhuah rutpuiah khan. Aw. Chu pawh i keiman ka nawr hei a hreawm ve a ni dik tak chuan dam lo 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 dam that loh phei chuan a hreawm ve lutuk in enkawlna te a tha tawk lo a amaherawhchu chu sawiselna tur chu ka hre miah lo. Min chhuah ve thei angem ka tia tichuan a vawi hnih chhuahna hmeichhia zingkarah Ih mi sawm bawr, mi sawm an chuang mai thei chu mi chhuah hnuah chuan chawi khamin min chhuah ve leh. Chuan kan hnungah pawh tam tak rawn chhuak an awm. Chuan nakinah duh leh te i la inbeisem? I la inring em? Tunah pawh hian, tunah pawh hianin lo lut leh dawn pawh ni la ka lut hreh lo. A chhan chu, ih a chhan chu hmangaih tu nei lo chhungte tam tak an awm karah ih anni chuanin pu chuanin min hmangaih tlat. Umm. Chu chu aw, luh leh kha i tum leh deuh tih em ni? Luh leh chu tum hlo e, lut leh turin a ka piang thar chhuak ve alawm maw, aa pu zarah ka piang thar ve. Umm. Kha tak kha maw aa pu aa pu in tia in han fak duam duam maw? Umm. Khatah khan aa a nuamsa pawl hi i nih ka ring tlat a maw? Ai, ni lo e, nuah ka Mipui ve chauh ka ni, ka security lo. Mipui ve chauh ka ni, ka security lo hrim hrim a, engmah nihna ka nei lo a, leh min rawn duhsak bik lo a, ih hei enge dam loh eng emaw ni khua pawn lo tawk ila tih chu miah pawh ngaihsak bik leh a rawn kal chang pawh a biak bik pawh a ni lo, ih keimah aia duhsak tam tak an nei. Khatah khan maw lawk tunhnai a rawn chhuak te pawh khan awm ve tho ta a ni maw? Khatah khan i hming leh i nihna te pawh i sawi chiang ngam si lova, i piang thar em kan tih pawh khan piang thar piang thar i ti ngam pawp pawp a maw? Aw piang thar chiang. Aw khatah khan i hming leh i nihna te kha rawn sawi ngam la chu kha midang te pawh khan i dik leh i i thusawi hi a dik leh dik lo te pawh khan rawn hre ve ang a. Chu chu ka hming leh ka nihna i sawi thei ka ni hrih lo lawm. Umm a tha e tha e tha e. Mahse i. Mahse aw kha ta kha thu dik i puang anih chuan mi thenkhat hi chu he an hming leh an nihna hi an rawn sawi pawp pawp mai maw. I thu sawi hi a chang hi chuan a dik loh hi awm awm ang a tih ngaihdan hi ka ka nei then a maw. Aw i hrethiam lutuk a chhan voice voice tam tak a awm tawh a. Zep chin hi neih ka ring a. Voice tam tak a awm tawh bakah. Lawkin thlirtu mipuite khan min lo hrethiam ula. Tunah khan bakah vawi tam tak ka awm tawh tiin a rawn sawi a. Chuan kan inkawm chhoh zelna nikum khan ka awm a tiin a rawn insawi leh sia, latest ang deuh khan maw? Chuan a hming leh a nihna te pawh a sawi chhuak ngam miah si lo. Umm, ngaithla zel ang. Kum khat, kum khat chhung lek ka vawi khat luhna leh nghal, kum khat chhung lek ka zuk awm a tih kei phei chu ih chhungte min dah ngei ngei ka ni amaherawhchu ih a hreawm pawh ka ti a ka chhungte pawh min rawn kan tha ngai hleinem amaherawhchu kan tu nei lo tak tak an awm karah khan kei chuan ka feel pui vek mahse chumi ah chuan pu in min rawn ngaihtuah vek a kan vaiin. Kan khatin hmeichhia phei chu kan period hian pads te kan mamawh thin stay free te chumi ah pawh chuan min lo ngaihtuah vek a thawmhnaw ni se tih khan min rawn ngaihtuah sak vek a thawmhnaw kan thlang chur chur a tih chapal thlengin kan thlang vek ei in ni se chhungte kan lo tih nei dan chhungte kan tu nei lo pawh kha kan tu nei lo tu tu nge an rawn tia an rawn pua an rawn au a chuanin kan tu nei lo kan in report a chuan ih min rawn ei leh in tur te min rawn ngaihtuah sak thin nu leh pa nei lo te maw leh nu thi tawh pa thi tawh tih ang reng te kan rawn chhuah hma phei kha chuanin nu thi tawh tu tu nge an tia pa thi tawh chhungte nei lo nu leh pa la nei tih thlengin khan an rawn list vek a min rawn ngaihtuah vek. Umm. Ka chu maw, eng lo daih a piang thar ni la chuan i nihna leh i hming tek pawh kha i sawi ngam ka ring a maw? Piang thar tak tak tan hi chuan hlauh tur hi engmah khawvelah hian awm hian ka hre lo a. Hlau lam ni lovin tih kha kha chu sawi rem hrih lo. Kha kha i ti leh daih sia. Bakah keimah ngaihdan dik takah chuan nang pawh hi a nuam sachin kha i nih tho ka ring a chhan chu. A nuam sachin ka ni lo. Umm. Khatiang ho nuam sachin ho hian an fak deuh tlangpui ni khu TBCC khu mu. Security ka ni lo a, in charge pawh ka ni lo a, mipui ve chauh ka ni. Mipui ah pawh ih mess pangngai a awm ve ka ni. Ih mess leader atanga te pawh a lo down ve tawh te pawh ka ni. Ih Aw mess kha te leader kha i nihna te kha rawn sawi chhuak ngam la chu ti khan Midang in comment ah khan rawn sawi anga i dik zia kha an rawn proof chat dawn lo awm. Sawi thei hrih lo lawm min hre thiam rawh. Chuan zawhna pakhat ka nei leng aw. Aw. Tikhan kan chawlh lai vel kha chu ka cut mai anga maw. Aw. Chuan khulai home khi Pathian thlarau chenchilh a ni ni hria em? Aw ni lutuk a nihna chhan chu maw. Aw khalai tak kha. Piah deuh khan han sawi teh. A nihna chu maw? Ih, kan thiannu thi ngei ngei Hlupuii pawh ei a thla ang te tih an lo hmu thin. Mahse, chu chu an sawi chhuak kher lo a, chuan chumi lo pawh Tetei ve tho thir unau chu chu an rawn lut ve a, chu pawh chhungte tu mah ber tur nei lo an ni tawh. Chuan an buaipui a an enkawl a, stroke avangin a thi maw? Ih, chu chu damdawiin te pawh an thlenpui. Chuan ih, a tuk zan angah te pawh a thla te pawh a rawn kal alawm. Amaherawh chu chungah chuanin ih, hreawm kan tia, aa pu bulah kan sawi a, pu rawn kal a, hei pu hi zan tin dar hnih, dar khat tlang chho velah ih, room tinah hian a au thin, hnehna puangin a rawn au thin. Chuan pu in min rawn au sak a, tichuanin ih, Engmah khatiang kha thawm kan hre zui leh tawh ngai lo. Umm. Khang kha thlarau kan hmuh in tih kha maw? Aw. Mi thenkhat chuan thlarau lungawi lo tia rawn sawi te an awm nih kha maw? Aw. Kha kha thenkhat chu an thih dan chungchang velah hian an thlarau te hi a lungawi lo vang a. Aw. An lungawi lohna kha an rawn lan tir aniang tih te kha sawi awm a. Kha kha eng nge i ngaihdan kha han sawi teh. Aw, khami ah kher kher chuan thlarau pawh tih pawn lamah pawh an thih pawn an in te pawn hlawh ve lawm. Mahse, an rawn che buan buan hlei nen rapthlak khawp leh hmuh hreawm khawp ten tumah an rawn awm ngai lo. Tih tikhan kan lo hmu ve tawp a a ni mai. Thalai hmun atanga chhuak tawh maw? Aw. Piangthar i hre tawh em? Ka hre teuh mai, ka thiante pawh tam tak piangthar chhuak an awm. Aw, an hming i sawi them. Aw i maw? Manghaki te, Manghaki Thuampui maw? Chuan i Pi Hruaii, chuan Rawngbawl chu zui tau i an tam lutuk, Piangthar chhuak maw? Cindy tih te an tam lutuk, Rawngbawl chu zui chhuak an tam lutuk. Chu chu nakinah an thlalak vek hi i rawn thawn thei ngem? Aw, neih dan ka lo ngaihtuah ang. Neih dan maw? Aw, ka nei miah lo a an thlalak hi maw? Mahse neih dan ka lo ngaihtuah Chuan ang. tunlaia Pu Zohmingthanga an sawisel dan leh khu TBCC mi thenkhat sawi dan hi chu a dik lo tih hi nangmah hian i chiang. Aw, ka chiang. Ka chiang lutuk, anmahni ka chan vang hrim hrim a ni lo. Ih, a thudik chu thudik, a dik lo chu dik lo ni rawh se. Chuvah Chuan maw? chuan aw. Aw aw han sawi han sawi leh rawh. I engmah sawiselna tur kei chuan ka hre lo. Kha chu hmangaihtu nei lo, chhungte nei lo pawh an lo tuam hlawm duh lawm. Nangni pawn hmangaihtu nei lo, chhungte nei lo, khu zat mi sang rual khu in enkawl thei bik dawn a mi? Ani chuan Pathian avang chauhin a lo hmangaih a, a lo tuam hlawm thin. Kha kha Pathian avang umm nia amah Pu Zohminga pawn maw Pathian hnen atanga ka dawn khatiang vel kha chu a sawi fo mai a. Leh keimahni pawn tawngtaina ah ih Lalpa kan thiante thlarau bo a an thih ai chuan ih Nun nei lova an boral ai chuan helai hmun emaw centre dangah pawh khawngaih takin mi rawn hruai luh sak rawh tiin kan tawngtai thin. Chu chu zan tina kan dil leh ram tan, ram tan, missionary tan, Krista vanga tih duh dah tuar te tan tiin kan dil thin. Chuan maw, thil pakhat zawh leh duh che ka neih chu mi thenkhat sawi zel danah hian maw, rawn chhuak tawh tein an sawi danah hian Pu Zohmingthanga hian Pu Andrew-a thinrim hi a hlau ngawt ang tih hi sawi a awm thin maw? Khalai kha engvang nge niang? A chu kher kher chu ka hre lo, Pu Andrew-a chuanin Pu Andrew chuanin Centre khu a hmangaih ve maw gate ah te a duty ve a ni pawh hei i pu thachhang dawl tu tak tak a ni. Mahse chuti zawnga i an thinrim hlauh leh intawn zawng ang chuan an awm kan la hre ngai lo. Aw in hre ngai lo va, aw kha kha mi tak kha maw? Aw. Pu Andrew-a khan thil a chhunga thil awm zawng zawng leh thil administration zawng zawng kha a hre fai ve vek sia khami vang khan. Pu Andrew-a hi han thinrim ta se chuan Pu Zohmingthanga hian a hlau ve ngawt ang a thinrim hi tih kha a awm a ni. Kha mi tak kha. A, tia chu kei chuan engmah ka va hre lo, amaherawh chu Pu Andrew khuanin form chu a hmangaih lutuk, hmangaih lo ni se khuh chen chen chu a awm lo vang. Leh i a pu pawhin a lo duhsak fal a nih pawn i a awm lo hran hleinem a tih tur reng pawh a nia lawm, Pathian atang pawn ni se a tih tur reng a ni. Chhan chu form hmangaih tu, form enkawl tu ve tak meuh meuh a ni. Chuan i awm chhung khan maw? Aw. Mithi engzat nge awm tawh? Ka awm chhungin mithi kei keimah pawh hian pakhat chu ka dawm hlum a, chuan Chumi bakah chuan pahnih te tei ve ve chu an nia. Chuan Parisai pum chu chu ka dawm hlum ve a. Chuan a bak chu home chhungah thi han sawi tur a awm lo, home atang hrim hrim chuan pawn an chhuah hnuah te chuan OD ten an lo boral a maw? Aw kha tak kha maw? Aw. Hi a awm te kha enga ti nge khatiang khan hospital kha an pan an panpui nghal mai loh tih kha ni maw? Aw hospital chu an panpui thin alawm an panpui a tih chu kan thiannu te tei ih tuihri a thi leh pakhat zawk te tei ve tho phir unau mi chu ih an panpui alawm ih te tei a hnuhnunga thi zawk te tei phir unau chumi ngat phei chu Ih damdawi inah thi, home chhunga thi ni lo, an panpui nghal. Ih zanreiah dar thum velah ih an rawn buaipui a, tichuan an panpui nghal damdawiin. Aw chuan damdawi inah khan dar engzat ah nge thih? Dar engzat tak e, zing kar lampang niin ka hria. Umm, chuan home atang khan dar engzat ah nge an chhuahpui? Home atangin dar thum leh Tih vel niang. Zing lam dar thumah maw? Aw. Chuan zing lamah a chat. Aw. Chu, chu tak chu a ni lawm. An chah dawn hrep ah maw? An thih, an, an hnuk chah dawn hrep ah khan hospital ah khan an kalpui thin a nih chu. Home awm hreawm tih lo khel ve tawk te an tam maw? Lo kheih chhuah lo khel entir nan ih lo luak ang te hei Ih na lutuk over anga hei lo awm ang te khel an tam lutuk. Umm kha tak kha lo awm mah se maw a then kha lo ti der tawk pawh khan awm ang. Khatah khan Pu Zohmingthanga leh a security te pawh khan maw an mahni kha an dam lo tak tak nge tak tak lo tih kha tinge an check up tir lo. Aw chu chu an rawn check thin. Chuan an rawn check a. A lo ni nih chuan an kal thin. Khawi khawiah nge an check tir thin? Room chhungah, room chhungah an rawn en thin. Ei, kan medical te leh male nurse te pawh kan kawl ve nih chu maw? Chuan tuna thi tih kha. Khami an check an check atanga damdawiin a transfer kha ni ti a ni tiraw? Aw an rawn check a tichuan an kalpui nghal. Umm an check a an kalpui nghal tiraw? Aw. Chuan damdawiin ah chuan a va thi leh nghal ta a. Aw. Kha a hnuk chah dawn tep ah damdawiin ah an transfer a an kalpui nih chu. Mahse thil engkim a hre vek tho bawk sia kan bia a a hria a min chhang thei a. Ka lu a na a ti ringawt a, lu nasa tliah hei na lutuk ang te pawh awm ve thei lawm lu na ah pawh maw. Chhan te chu chhang thei ang chu. Mahse khang kha engkim kha khulai chuan engmah hmanrua khawl engmah kan nei lo en na turin. Kei chu Pathian atanga piang thar i nih tak tak chuan maw thil awmzia hi dik takin i sawi chhuah ngam hi ka ring a. A chhan chu a tul phei chuan khu TBCC huamah khan luh leh pawh kha a ngai tawh lo maw? Tunah sorkar leh mipuite pawn he an lungawi loh zia te hi social media an post an post a, khami vang khan thu dik tak hi puang chhuak ngam la ka ti maw? A chhan chu khawlai TBCC kha va hloh va hloh kha a ngai lo. A tul chuan home hi a dang hi a tam lutuk maw? Tunah pawh a theih e, sorkar in hma an rawn rawng chhuak a, sorkar in register lo form hi chu kalpui a ni tawh dawn lo tih thleng thu an rawn chhuah maw? Chumi vang chuan sep nei hauh lovin thil thleng thu dik tak thil dang i hriat kha min han share leh teh a. Ih, chu bak chu engmah share tur chu pawh nei tawh lo tih a dik loh, thu hawm khuan dik lohna leh thiam lohna pakhat mah a neih pawh ka hre lo kei chuan chu chu ni tawp. A bak chu engmah ei han sawi tur em em pawh ka nei tawh lo. Khuhawm khuan dik lohna leh thiam lohna a neih ka hre lo. Hmangaihtu nei lo an lo chhawm dawl a, chhungte nei tawh lo, hmangaihtu pawh nei tawh lo pawh an lo tuam hlawm a, an lo enkawl duh a nih chuan ih Engmah kei chuan sawiselna tur ka nei lo. Chuan khalai hmun atanga piang thar kha maw? Aw. Engzat nge i hriat tawh tih ka zawh che kan zawt leh teh ang che. Ih chu mi pathum. Aw an hming leh an veng kha an hming leh an veng kha. Ih Ramthar Nghaki Thuampui. Chuan Ih Cindy, Cindy tak chu a veng a hre lo a, chuan Pi Hruaii chu pawh rawngbawltu a zui nghal a ni pawn maw? Hei Pathian rawngbawltu te speaker te a zui nghal a, chuan a bak chu han sawi tur em em hi ka hre lo, amaherawh chu pawn lam nun dan te chu ih tumah insawisak thei kan awm lo, that duh vek kan ni khulai home ah pawh biakin ah pawh lam an tam maw? Ih Rawng ah hei ih eng nge Pathian ah an lawm ve maw nun thar an nei a an lawm ve mahse an pawn lam nun dan chu engmah kan va hriatpui tawh lo mahse chung chung mi te pathum chu ka hriat chian an nih chu. Chuan maw khumfa tih kha a ta sawisel kha a tam hle mai maw? Aw khumfa chu tam lutuk. Mahse khumfa hlo te maw tiang te kha kan hmang ve thin. Ih hmeichhe room ah ngat phei chuan kar khatah vawi hnih te ih khumfa hlo kha kan kap thin maw mutbu kan inching let vek a chuan tichuan kan room chhung te kan intifai ve thin. Ih tichuan a rem ve deuh reng bawk a. Chuan englo daih maw tuna ka rawn zawh che kha tuna damdawi ina an kalpui a va thi ta i tih kha maw? Aw. Dar thum dar engzat velah nge an kalpui tih kha? Dar thum velin an kalpui a. Chuan damdawi inah khan dar engzat velah nge a chah thlak i tih kha? Damdawi inah tak hian dar engzat nge a thih ka chiang tawh miah lo mahse zing kar deuh chu ni. Dar nga nga. Khata thil chiang em em ta chu dar thum atang dar thum ah hi chuan hei thenkhat ah chuan khua hi a rawn var tan der tawh a ni maw a rawn var sep sep tawh a khatah khan damdawiin in va thlenpui kha chuan zing hma takah i ti leh nghal a maw a hnuk chah tep dawnah damdawiin kha a thleng chauh a nih chu. Khatah khan khami hma khan maw an chhungte kha in phone in phone ta em? Chhungte biak tur an nei lo a. Chhungte nei lo an nia. Ih chhungte an neih chuan chhungte an biak chak nghal vek che. Entir nan tunah ih ka pum lo na ta ang che. Ka chhungte an phone nghal. An phone a, ih ei chutiang khatiang chuan a awm a, ih engtinge ni dawn, damdawiin rawn pe dawn a mi, chuti ka ti tih zawng te an lo ti thin. Mahse, keini ang tawh, addict ang tawh chu. Chhungte rin loh kan lo hlawh ve maw? Kan chhungte an pawimawh ve lutuk damdawi. Khami lampang kha chu duh tawk phat ang aw. Chuan nizana Robert-a ka kawmah khan maw huaisen tawk an thil kha rawn sawi a, kei chu ka fak hle mai a maw. Chuan nang pawn thu dik tak hi mi rawn hrilh ka ring a. Nikumah khan nikum khan ka awm tawh a tia maw? Chuan tun kumah ka rawn chhuak a tia. Chuan lace chungchang kha i hria ang a, lace expire tawh kha mi rawn pe a, a tih kha maw? Khang te kha thu dik a ni em? Aw, kha kha chu a dik alawm. Umm, han sawi chiang teh a, i hriat ka ring a. I maw? Umm. Kha kha hei dawr chah Thla khatah vawi hniang te kan nei ve thin a maw? Chuan lace kha expire tawh ang kha min lo pe a chuan keini pawn kan complain nghal bawk a. Kan complain a chuan an lo ti tawp hmak reng bawk a. Chuan leh ei leh in tur hrim hrim hi ih dawr chah a nih chuan chhang a nih chuanin ih kan nin tawh chuan kan ning tawh a dang kan duh kan tih chuan ih an rawn thlak thin a dangin. Chuan Pu Zo Hmingthanga leh maw Pu An Ruai hi an piang thar leh thlarau a awmpui an ni ni hriam. Aw, hria e. Kha ta kha kan sawi zau teh. Chu kha kha chu kha kha chu keimah ka hmuh dan. Aw, piang thar tha ve tak an ni. Piang thar lo ni se mi hei zat hi min enkawl dawn lo maw? I an piang thar tha Pathian ah pawh i Pathian thu ah pawh ni se Eng eng nge Pu Andrew pawn a theih tawk phahin Pathian thu pawh biakin ah te pawh min hrilh ve a, a pu phei chuanin ih a chang thei lutuk a thusawi te hi maw a chang thei lutuk ih tikhawp chuan hei thlarau bo hi a vei ve chuan a sawi tam ber chu room chhungah pawh ih inhmangaih tawnna ih kut inthlak loh tur inhmangaih tawnna Ih chauh in hmangaih ula, tichuan nangni pawh in nun siam tum ula, Pathianin min rawn pek in nia chuvang chuanin kei pawn ka theih tawk ka chhuah ang a ti ve thin. Chuan maw mi thenkhat hian i pu kha maw? Aw. Pawn lam pawn lama lan danah chuan tha tha viau si, chhung lamah chuan tha vak lo tih hi sawi hi a tam hle mai, a tam hle mai maw? A ni lo ang, chu chu ka hre lo. I hre lo maw? Aw. Chuan mi kut a thlak kha leh a hrem kha i hre ngai em? Chu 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 chumi chu chawnpui hun lai tawh aw. Chumi tak chu lawm chawnpui hun lai mi tunah khan an rawn sawi thar nasa lutuk a. Khatah aw nizanah bawk khan kan lut leh ang maw ka kawmpa Robert-a khan nikumah khan ah March thla vel nge tih aw ka hre chiang tawh lo a kal umm March thla nge May thla vel khan nge tih maw khatah khan mi pakhat tlan chhuak tur kha a beng a ti maw hang te pawh kha a rawn sawi leh tho sia. Chu chu ka hre lo mahse kut inthlak hi a hrat tawh lo a chu Pathian avangin maw Pathian avangin. Aw a hrat tawh lo i tia khatah kha a beng a rawn ti leh tho sia. Umm Aw kut inthlak hrat lam ni lovin khang chu aih pu an tih lungawi loh lutuk leh mawi lo lutuk a an chet chuan a ti ve ang chu. Keini pawh mawi lo lutukin hmeichhia pawh kan lo che ve thin. Kan room chhungah te kan lo insual a leh tlan chhuah te kan lo tum a, security te, room in charge te ih kan lo ti mual pho ve thin. Khangah khan kut min thlak ngai kher lo. Mahse ka awm chinah chuan kut inthlak hi ka hre ngai lo hrim hrim a keimah chuan maw. Kei chu thu dik hi han puang chhuak ngam ula maw? Kei chu in tan pawh hian thil tha zawk hi a ni ka ti a maw? Tikhan sorkar leh thunei tute pawh hian home tha zawk te home tha zawk te pawh in awmna turin kan ti teng maw? Buaipui te pawh an tum mawlh mawlh a. Hetah hian mi thenkhat ina i sawi kha a dik e dik lo e ka va tihna kha ni chuang lo in thenkhat thil thu dik ni si sawi chhuak duh si lo sep tum tan hi kan awm kan awm thin hi a fuh lo kha chu maw. Chu tak chu lawm thu dik chu au chhuah pui se a dik lo chu sawi chhuak kher thin lo se ih an an lo lungawi lo va home awm an duh tawh lo va An lo lungawi lo va, an rilru a lo na a nih pawn thu dik tak sawi se, thu dik lo rawn rawn irh chhuah avangin a lawm tunah pawh ka rawn biak tawp che. Chuan thil pakhat zawh duh che ka nei leh maw? Aw. Ah, nimina ka kawm tho hmeichhe pakhat tunah hian damdawiin ah a awm maw? Aw. Khang te pawh kha a duh lo chung chung e engtin nge tiang tih luihna exam te kha lak tir a ni an ti a maw? Aw. Tunah hian damdawi damdawiin a awm kha. Duh lo chung chung ang chu kan duhna tel lo chuan khulaiah engmah a theih loh. Kan duh loh chuan duh lo a ni tawp tih loh a ni. A dam lo kha nia maw? Aw. Khatah pawh khan engtin mah in lo ti si lo va, in lo enkawl tho na chu in lo enkawl tha tawk lo nge niang. Thla hmasa khan a rawn chhuak a maw? Aw. Tun thleng tun thleng hian nimin thleng khan aw vawiin ni thleng hian damdawiinah hian a la awm a ni. Aw. Khang An te pawh kha. chhungten an rawn ngaihtuah lo na na chuan an chhungte an phone sak zel dam loh chungchangah pawh damdawi rawn ngaihtuah sak ro an tih loh pawn engtinge ni dawn in rawn hruai chhuak dawn nge an ti thin. Chumi ah chuanin ih an chhungten ih an lo block tlat chuan tih ngaihna awm lo mahse theih tawk an chhuah ve. Chuan nau sial an nei thin an tih hi thu dik a ni em? A nau sial chu a hma kha chuan a awm thin an ti mahse tunah chuan a awm tawh lo ang. Ka hriat chinah chuan maw? A hma kha chuan nei ve thin alawm nau sial, hei security nau sial maw? Mahse khatiang kha a chu pawh chu aa pu in a phal lo a, aa pu in e a theih tawh loh nau sial neih kha ka rem ti lo a ti vangin. Nakinah luh leh chu i tum tiraw? Maw? Luh leh chu i tum deuh. A, ka hre lo le, hei nun that pangai takin tiang ka piang thar chhuak a, chuvang chuan ih that takin nun hman chho ka tum a, chumi ah chuanin. I pian thar tho chuan maw? Aw. Han chhuak lo khan khatah khan maw rawngbawlna anga ngai khan han awm nghal lo lo la ka lo ti maw? Aw. Tinge chhuah runpuiah khan i rawn chhuah duh kher ka lo ti a. Nia, Chhuak tur kha min rawn ko ve tho bawk sia, ka hrethiam lo kha ka chu. Tute nge lo ko che? I room in charge in i mic an rawn au a, hetia mic an rawn au a, kan hming min rawn ko vek a, chuan chhuak tur ang ho kha maw, chuan gate khan gate ah khan chhuak tur ang kha i ti leh sia, chhuah runpui ah khan chuan duh duh kha chhuah thei ni lawm ni? A kha kha chu Duh duh a ni kher lo a, amaherawhchu an nawr a, anmahniin ka chhuak duh an ti nih chuan an chhuak thei. Mahse, ih kei pawh khanin ih chhuah a chhuah ve theih chuan ka van chhuak ve duh tak ka lo ti ve. Chuan min chhuah ve a ni mai. Aw khatah khat kan hming an rawn au i ti leh tho bawk sia. A enga pawh chu ni se i thusawi hi Nakinah te pawh kan upload hunah maw? Aw. Eh, nangmah hre chiang tu deuh te pawh i aw atang hian an awm ka ring a maw? Aw. Chutah te pawh chuan eh, a theih chuan interview leh te pawh kha Aw. eh, kan tum anga tiraw? An rawn Aw. comment dan a zir te pawn maw? I Aw. hming leh i nihna hi i sawi duh bawk si lova. Ai, Piang kha kha piang chu thar thei ka ni hri inti lo. tan chuan sawi lan ngam tur a han ka ngai. Kha kha chu ka sawi lang thei hrih lo. Aaa kha tak kha lo piang thar nun chuan thup hian neih tur a ni lo kha ti ve maw maw? Aw a ka hre Piang thiam thar lo. nun tak tak nei tan chi chuan thil thup hi a awm tur a ni lo Pathian hmaah maw? A dik alawm Pathian hmaah chuan tumah kan inthup thei hleinem. Maherawh chu tunah hrih chuan hming leh ih nge ka address te pawh engmah ka hrilh thei hrih lo che. Chuan voice a rawn awm leh a, eng emaw a rawn awm nih chuan chumi ah chuan ih ka lo thei tawh mai thei bawk a maw? Ih an rawn voice an rawn neih dan a zirin ka lo thei ve tawh mai thei a. Chuan ang pawh min hriatthiam hram hram hrih ngai ni hi. Chuan i thil sawi te kha umm Pu Zohmingthanga hi an sawi dan ang em em hi chu a ni lo vang i rawn ti a maw? A vai kha i ṭan deuh vek mai khan ka hria. A ṭan vek kher loh kha. Umm chuan an sawi danah hian maw kan zawt mai mai cheng a za ah sawmnga hi chu a lo dik ve lo mai lawng maw? Nia a chu chu ni e a a lo tuartu zir te pawh aniang a ih Kei chuan hreawm lutuk ang kha ka zuk tuar lo a, maherawh chu ih midang lo tuar tam tak an lo awm ve thei maw? Ka mi ka chu ka va hria engmah ih ka va hriatpui vek lo. Chumiah chuan a lo an lo tuar a nih chuan nia a lo hmingchhiat pawh awm lo hran lo, amaherawh chu thu dik tak chiah au chhuahpui se ih An piang thar nih chuan thu dik au chhuah pui rawh an piang thar lo pawh ni se. Piang thar lo pawh ni se thu dik tak chu sawi rawh se. Piang thar tha tak tak te pawh thu dik tak kha an rawn sawi sia. Tha lai tak kha Ka hrethiam lo kha kha chu ka hrethiam lo le. Pathian atangin keimah chuan Pathian atang chen ka rawn au chhuak. Chuan Chuti tun ni lo tunah se khan ka mi rawn au thenkhat chhuak sawi ang. dan kha i dik lo kha a dik lo kha i rawn ti leh si maw? Aw dik lo tak tak a awm Aw lawm. khatah khan anmahni tawn ngei kha engtin nge dik lo kha i va tih theih? An sawi dan kha a dik lo. Aw i i tawn kha a ni miah si lova anmahni tawn ngei kha a ni bawk sia. Ai chu chu an sawi over hrim hrim bawk. Chhan chu hrehawm an ti, home chu hrehawm. Hrehawm an ti a, luh leh an duh tawh lo. Hmingchhia se an ti. Chumi ah tak chuanin i. Nang chuan a hmingchhiat kha i duh lo a. Aw kei chuan hmingchhe lo se duh lam ni lovin a hming hmingchhe tur khawpin a sual lo Pu Zohmingthanga ku maw? Ani chuan a security te kha an dik lo zawk a ni mai lo maw? Ka hre lo le security te chu le. A hnuai a thawk te kha. A security te avang hi chuan a mualpho ve fo mai. Chawnpui lamah te pawh khan maw security te vangin mualpho ve fo mai. Amaherawh chu keimahna ka zuk dai chin leh ka zuk hriat ve chinah chuan Security te pakhat mah dik lohna ka hre lo. Chuan a tawp lampang kan hnaih tuang a maw? Zoram mipuite hriata thu han sawi duh emaw thu chah duh kha i neih kha min han sawi sak la. Ka sawi duh chu maw? Ih home ni e, home chu a hreawm amaherawh chu ih kan fate hi kan kut tur an ni. Kan fate kan enkawl lo chuan mi kuta an enkawl tur ringawta kan hrin chhuah a mi. Ih chuvang chuan kan fate hi an lo sual emaw an lo an lo fel lo a nih pawhin ih nu leh pa te hian i khuahkhirh hram hram ila theih tawk fein Pathian Pathian rinchhan leh belh ih belh chhanin ih kan fate hi i enkawl ang u ih mi kutah mi kuta enkawl a dah mai mai lovin an enkawl tura dah mai mai lovin a chhan chu kha an hming chhe leh a ih awmzia awm lo nih chu maw chuvang chuan Kan fate hi nu leh pa te hian kan enkawl ve thei tur a ni. Kan enkawl ngam loh nga tinge fa kan neih. Chuvang chuan kan enkawl thei tur a ni, kan siam tha thei tur a ni Pathian atangin. Aw, chu zawng chu mi sawi duh. Aw, chu chu ka lo chah ve duh a ni chu. Aw, ni e, nang pawh takhan enga pawh chu ni se, pian thar tak tak kha lo tum la maw? Aw. A aia thuk zawk khan pian thar te pawh lo tum la. Ni e. Umm i kal leh zel turah khan duhsakna kan hlan che a chuan a thil pakhat zawh leh duh lawk che ka nei leh a. Aw. I luh leh hi i ring em? A ka hre lo le mihring chuan hma hun te kan sawi thei lo mahse luh leh a tul a nih pawn ka lut leh ang. Umm. Khulai home ah ngei khan ka lut leh ang. Umm khatah khan lut leh la maw? Aw. Nihna sang zawk te kha i chelh. Ai, a, chelh, nihna sang zawk chelh kher a ngai lo. Mipui ang pawn kum tluan pawn kum khat chuang pawh zuk ka ka zuk awm leh ang, ka thatna tur a nih chuan. Umm, a dik thlap. Umm. Umm, kei pawn tha zawk khan hma te han sawn la tih kha kan duh maw? Aw. Mahse, ah, Pi Zo, Pu Zo Hmingthanga Khatianga an sawina hi a dik loh i rawn ti leh bawk si kha. A kei pawh hei rilru ngaihtuahna hi a ti puai maw? Mi thenkhat a tawngtu ngei te pawn thu hretu ah ka tlang ka tang ngam. Khatiang te pawh kha an rawn ti bawk sia. Chuan nizana ka sawi angin mi pakhat phei chu interview pui kha ka tum a maw? Khatah kha evidence hi ka nei thlap a. Puan ruak khan interview chu khawngaih takin Pathian hming lo nei lo nei lo hram teh ti khan ngaihdam kha mi rawn dil a ni a tia maw? Khang te pawh kha thil inthup dik loh hi chu awm ka ring a maw? Aw chu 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 tak chu tunah khan ih Thu dik chu a rawn lang zel ang, Pathian avangin thu dik a rawn lang zel ang, kan tawngtai alawm eva. I thil ti thei Pathian kan nei alawm chu mahse thu dik tak chu a rawn lang zel ang. Nia, nangni pawh nia tawngtaina lampangah khan a chak zawk khan tawngtai kha thu dik tak a rawn lan chhuah theihna turin lo tawngtai la maw? In tawngtai a, Pu Zohmingthanga a mualpho thu dik a rawn lang anih pawn in tawngtaina rah kha ni mai. Kha kha i pawm ngam dawn em? Pawm ngam ang, dik lo chu a dik lo, mahse a dik chu a dik, chu chu ni tawp. Chuan Pu Zohmingthanga mizia i hmuh dan ve hrim hrek a, mi han sawi belh leh sak la. A tha, a fel. Chutiang bak chu han sawi vak dan pawh ka thiam lo. Hmangaihtu nei lo, lo hmangaihtu leh lo tuamhlawmtu a nia, chuvang chuan a tha, a fel ka ti. Security te khan an duat hle cheu tiraw? Aw duat te mahse Tin, hei han duat bik ang te maw, a bik ang te kha khatiang kha a theih lo a, pu pawn a phal lo a, chuan i ang khat vekin min en, in charge thleng pawn maw. Ang khat vekin min en. Pu Zohmingthang an maw? A thi zat pawh a hriat loh kha thil hi mak ka ti maw? Hei chu ka ngaihdan dik takah chuan mi thenkhat rawn sawi zel dan hi chuan a dik lo hi chu awm hi ka ring a maw? Dawt vek hi an sawi ka ring lo hul Aw nia chu chu a rawn lang chhuak zel dawn lawm. Kan tawngtaina Pathianin min chhang a, thil dik lo chu a rawn lang chhuak. Ka lo chatna tam tak pawh a lo dik lo a nih pawhin a lo dik lo a ni mai. Chu chu ih kan tawngtai chhanna ih a mai. TBCC lam tan tute pawn in tawngtai a. Victim supporter te pawn an lo tawngtai ve tho a. Maw? Kha kha thut nakinah thu dik te pawh a rawn lang chho turah khan ngai la. Tawngtai ve ve nana chu a mihring ang zawng pawh kha a lo tawngtai ve thei tho maw? Tu tawngtaina kha nge dik zawk kha kan hre chho zel turah khan ngai la. Nang pawh chu mi thenkhat i rawn a chan chu kei pawh hian i tan viau hian ka hria maw? Mahse ni e, thil dik nia kan hriatah hi chuan tan hlat tur kha ni mai maw? Nang pawh a dik nia i hriatna kha i tang a, a tha ka ti hle mai maw? Ni e, tun rum atan chuan duh tawk phawt mai teng aw. Aw, aw le, a tul ni chuan voice eng emaw a rawn awm le ni chuan ka biak leh thei ang aw. I hming leh i ni pawh kha i sawi ngam si lo a. Ni e, min hrethiam hrih rawh. Piangthar tan chuan a piangthar i ti bawk sia maw? A hahthlak a ni. Piangthar tak tak nun hi chuan zep tur hi an nei lo turah hian ka lo ngai maw? Khawvel hma leh Pathian hmaah hian duh tawk phawt mai a. Umm, awle awle.